Khawvelah hian Lalpa Isua Krista hmangin inkhawmpui Pathian chawhma lama inkhawm zawng zawng te chibai lutuk a che u. Pathian thu hun hniam hi an chiar rilangin hmasa zawk hi Kan chang inhmahna rawng mi te hnena Rawngbawl a lehkha thawn U 13 chang 11 a ni a, tin Luka bung 21 chang 10 leh 11 kan chhiar leh dawn nia. Rawng bung 13 chang 11. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh Hmuhil thaw harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rinpelh lai ai khan kan chhan tamna chu a hnai ta zawk si a. Kan thupui kha hmuhil thaw harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin a ni a. Kan chin tha Luka ziak hmu 21 tlang 10 leh tlang 11 hi chhiar leh langin tin an hnenah hnam hrang hrang hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, lir nasa tak in a hning a hning nawn a, hmun hrang hrangah tram te a tlang a, Hri te a leng bawk ang. Van atangin thil hlauhawm te leh chhinchhiahna nasa tak te a lo awm ang. Pathian nia thu kan chhiar te kan ta tan hman min sawmsak theuh rawh se. Malsawmna dil in tawngtai a hung. Lalpa kan Pathian tukin in i min pek te Kohhran ho tan thlarau lam thupui, kan bial inkhawm thlarau lam thupui sawina hun te min siam sak a, Kohhran ho te tana inkhawmna hun tha tak mai min siam sak avangin lawmthu kan sawi e. Tukin zingai thuta kan ngaithlak tur hi kan tlavaiin inkhawm zawng zawng ten kan hriatthiam theih nan a te ber atanga lian ber thlengin A naupang ber atanga upa ber thlengin kan zavaiin thlarau thianghlim a min pawl a, i rawn pui turin i kutah kan rawn inhlan e. Heng hi kan Lalpa Isua hming kan dil a che. Amen. Sawi tawh ang khan kan thupui tur hi tho har a hun tih a ni a. Nikum inkhawmpuina hemi thu sawi turin min ruat a ni tih ka han hriat khanin nikum inkhawmpui zawh atang khanin ka inbuatsaih a ni deuh ber mai a. Khawvela thil thleng chi hrang hrang khuarian chhiatna te leh political politics thil a inlum te Ina khawvel a tihbuai dan te leh buaina chi hrang hrang lo chhuah dan te, vantlang nun lo danglam chho zel te, tin vantlang nun lo danglam chho zel ila Kohhran a hmawng dan leh Kohhran lama kan rilru pek dan chi hrang hrang te eng ang taka tho har ngai nge kan nih tih kha kan Chhui ve kan zir ve nasa mai a, amaherawh chu kan hmuh ang ang te chu sawi vek sen pawh a ni lo va, chu ka thil han zir atanga leh ka thil hmu atanga kan tho harna tur pawimawh ka tih zual sawi turin tukin zingah hian kan inbuatsaih a ni. A hmasa berah chuan chhungkua kan inenkawlna kawngah hian tho harh a hunin a lang a ni. Nu leh pa ten Pathian kan ngaihsak hi a hun. Tunlai hunah hian kan ram thalai zingah sual hi a pung nasa em em a, thalai zingah ruihhlo ngai an tam a, ruihhlo avanga thi ta la tam tak an awm bawk a ni. Heng zawng zawng hi A bul takah chuan nu leh pa te chu chhungkua kan enkawlna kawngah hian kan hlawhchham vang niin a lang ber mai a. He nu leh pa tam tak chuan kohhran thil ah te kan buai a, politics lam thil te kan ngaihtuah a, kan in khawsakna tur thil te kan ngaihtuah a, kan kan eichhunna lam thilah fa te ngaihtuah hman lo hlekin kan buai a. Fate nena intumna hun tha kan pe lo va, fate kan zingah kan zingah tlangding tak leh hlim taka an awm theihna turin hun hi kan pe tam lo va, fate nen kan inkawm ngei tawk lo va, kan fate hi khawharin kan siam thin a ni. Hmanlai deuh tawhah khanin England ramah khan tlangval pakhat a thil tihsual ruk ruk avangin an man a, khaihlum tur a ni a. An khaihlum hma chuanin an roreltupa chuan chu tlangval chu a ko va. Tlangval hnenah chuan, I pa kha mi fel tak mai, mi fing a ni a, mi tanpui thintu a ni a, mi lar a ni a, pathal thlen mai kha a ni a. Nang a fapa hi hetiang maiah i han awm a, ruk ruk thil avanga khai hlum mai i han ngai ta hi a va mak ve mawle, i pai va han chhun lo em em ve tiin roreltu chuan a hang a ni. Chu tlangval chuan roreltu hmaah chuan, Ni e, ka pa chu pawn lamah chuan mi fel tak a ni, mite tanpui thintu a ni, mite tan inhmang pawh a ni, pakawm nuam pawh a ni, mi fing pawh a ni. Mahse, ka pa hian hawi khat mah amah nena kan inbiakna tur leh ka a hnena ka mamawh ka thlenna tur hun hi min pe lo reng reng a. Ka mamawh ka sawi ve dawnah pawh hianin tih tur ka ngah em mai, mi lo ti mai teh suh min ti zel a, chuvangin ka pa in min ngaihsak lo vangin tun hun hi ka thleng a ni a ti en ti a. Kan ramah pawh hian pa tha, pa fel, kohhran leh khawtlai en hmang, mahse fate tana hun pe ngai lo. Fate an kianga an mamawh an sawina hun pawh pe mang lo. Chutiang chu engzat nge a mang aw? Nu leh pa te hian kan fate hi kan fate tan hian hun hi engah nge kan siam sak thin ang aw? Vawiin kan thalai zinga ruihhlo ngai tam ta em em mai pawh hi nu leh pa ten kan fate tana hun tha kan pek tam tawk loh vang leh kan fate kan kianga an awm that tawk loh vang a ni mai em? Chuvangin helai hian kan ngaihtuah chu ngai khawp mai. Nikumah khan Central Jail-ah thu ka zuk sawi ve a, chute ka thil hmuh chu ka thul ka thil zuk hriat chu jail atanga an chhuahpuiin thawhna tur an nei lo. Tam tak chuan u leh pa an la nei, u leh nau pawh an nei, in leh lo pawh an nei, mahse an tan hawn tur chi a ri tawh lo. Pa an pawh leh pa ten an hmuh chhuak tlat lo. Chu bakah chuan ruihhlo ngaite pawh tam tak ye an awm a, an tan camping te pawh a seri. Hei Reverend Lal Lalrinthanga te ho hian theih patukin an hmuh thei a, camping te an buatsaih thin a, ti tam tak an harh thin. Amaherawhchu an tan haw lehna tur a awm tawh lo. An tan an in kha an hawhna tur chi a ni tawh lo. He hawn tur an nei lo a ni. Thalai rual a bikin mipa buaipui ngai an tam em em a ni. Nu leh pa te hi mahni chhungkua, mahni fate kaihhruaina kawngah hian kan har a ngai a ni. Mipa thalai rual kan chan tam lutuk te pawh hi kohhran ho nu leh pa kan harh chhuah a ngai. Nu leh pa tam tak chuan kan bungrua te, kan khawsakna thil te, keimahni in leh lo thil te, kan hnathawhna te, kan eizawnna te, kan thil neih te kan buaipuiin kan fate kan ngaihsak hman ang lo kan ti khawhar thin. Nu leh pa tam tak chuan mobile phone tha tak tak an nei a, ke social media lamah a kan inhmang a, Pa te kan kawm tha hman lo va, an thil mizo pawh kan chhang tha hman lo va, kan takpek chuan kan hau zawk thin mah a, an thusawi kan ngaithla hman man lo a ni. Kan pa te hian an thil tihsual a hautu leh ziltu leh kutthlaktu pakut tum hian an mamawh lo. Pakut tum hian an hmai veng thawt thawt chu an mamawh lo, chhuak rawh titu kha an mamawh lo. Chu ai chuan an harsatna leh an pangnganna, an thil sawi lo ngaithla ve tu Pa beng hnai an mamawh zawk tih hi vawiinah hian kan hriat pawimawh hle a ni. Nu leh pa te hianin kan fate hi uluk taka kan zirtir a, an tirti atanga kan inzirtir kan kaihhruai a ngai. Pianthar kawngah pawh hian tirti atangin a pianthar theih a ni. Kum nga atang te pawhin mi an lo piangthar thin a. Lalpa Isua Krista hi an Lalpa leh kan Tantu-ah an pawm thei a ni. Nghet takin an pawm thei. Timothea piantharna kha Bible-in a dah hniam miah lo. Camping crusade a pianthar aiin an nghet zawk. Billy Graham-a chuanin a sawi dan chuan a nu leh pain an tet te an tet lai atanga Pathian thuam kaihhruai a sak zia a sawi thin a ni. Kan thalai tam tak zingah hian Nu leh pa te nen atanga Pathian thu dawng tha ngang lo, an lo puitlin hnuah pawha kohhrana inhman tum lem lo, sual phawt a, chumi sual zet hnu sual hmahman chen zet hnua pianthar hnu hi an awm thin. Timothea piantharna aia Paula piantharna ang kha an duh thin a, mahse an tan chutiang chu remchang a inhawng vek kher lem lo a ni. Pianthar hman ngang lova ke te chuan ram pan ta hi tam tak an awm a ni. Chu kuai hi kohhran te ber a ni a, ti a, sorkar te ber a ni a, zirna bul, zirna sikul bul inṭanna a ni an ti ṭhin a. Nu leh pa te hi hruaitu leh sikul zirtirtu chu kan ni nghal vek a. Fate kaihruai turin nu leh pa aia hlu an awm lo. Chuvangin nu leh pa te hian kan fate hi an tir lai atangin heta te an nih lai atanga Lalpa Isua chanchin kan hrilh a, nakin hnu zelah Kohhran tana mi tangkai ni thei tur kan chher a, khawtlang tana mi tangkai ni thei thei tur kan chher a, ram tan pawh mi tangkai ni thei tur kan chher te. Rinawmna leh tih tak zet na thinlung pu a, Lalpa an chhui theihna tura kan kaihhruai a ngai a, chutiang taka chhungkua enkawl tur chuan kan thawh kar a hun a ni. A pahnihnaah chuan Kohhrana kan rawngbawlnaah hian kan thawh kar a hun hle. Kohhrana kan rawngbawlnaah hian kan thawh har a tih tak zet a, thawh a tul ta hle a ni. Tunlaiah hian social media a chak ta hle a, pastor te, kohhran upa te, rawngbawltu te min beihna hi a nasa tawh khawp mai. Kohhran hmeichhia te, KPP leh Pavalai pawla inhman te pawh hi mi tam tak chuan kawr a hmang Mirin aia Torah hmang a min hmuh chuan tam tawh a, Kohhran mite zingah hian, Kohhrana rawngbawltute zingah hian mirin awm lo ve tak tak, mirin hle sum leh sum lak luhna kawnga dik lo, an sum lak luhna pawh khiat man lo a khawsa thei, Kohhrana thawhlawm an thawh tum avang maia chanvo kan ta ang a, Min puhna te pawh hi a tam tawh a ni. Chutih lai chuanin keini pawh hi Kohhrana rawng kan pawhnaah hian kan rawngbawlna hian ti tak zet ka thinlung pu lova ti mai mai kan lo tam ve bawk si le. Chuvangin mahni kum theuh hi kan in en let a, mahni theuh hi kan fimkhur a, Lalpa chakna rinchhan a, mahni mawhphurhna hlenchhuahna kawngah hian Kan harh chhuah a hun hle a ni. Khawvel thilin min run mek a ni. Khawvel hmasawnna in min run mek. Kawng hrang hrangin kan ram hian hma a sawn a ni. Kan naupang lai chu sawi lo. Tun kum zapi sawmhnihna ral hnu leh zapi 21 pakhatna a inran chawm tang hnih hnu lamah ngawt pawh hian kan hriat phak loh thil tam takin min nang a ni. Sual a pung a, Kohhran hruaitute zingah Bible leh Pathian thu ziak a siam tha peih lo kan tam bawk a, tawngtai tha dah kan tam bawk a, chutiangin min nektu sual che hrang hrang hmasawn nei thei lovin kan awm a ni. Kan ramah hian rel a lo tut ta a, tunah phei chuan mi chi hrang hrang an lo lut a, an lo lut tam telh telh pawh niin a lang a. Kan society kan vantlang nun hi a dal telh telh ni te pawh hianin a hriat a, kan hnam lo lut hi an rinkawl dal telh telh ni te pawh hian a lang a ni. Kan ram hi South East Asia, Asia chhim chhak lam panga sum leh paia intawrtawnna chutiang economics route a kalkawng pawimawh tak a la ni dawn a. Tunah hian kan pen lawk chauh a ni mai a, kan lo pen lawk tel a, ril a lo lut a, chhim lam atangin a lo lut leh bawk a, nakinah chuan engam takin nge min la min la nuai dawn, a sawm te hian engam takin nge min la rawn nuai dawn tih kan hre lo. Chuvangin Kohhran mite hi rawngbawltute hi kan harh chhuah loh chuan buaina kan ngah telh telh dawn niin a lang a ni. Tun atangin Pathian ngaihsak lohna leh nawmsip bawlna a pung tual tual a, chung leh pai thilah ni sela, feltu rama sum hai lut tu khawi ti lohna a pung tual tual a, Pathian leh Kohhran ho ngaihsak lohna a pung mek bawk a, keini Kohhran mite hian kan hun tawng mekah hian kan harh a, kan inven fimkhur a ngai hle a ni. Tin, chanchin tha hrilhna kawngah pawh hianin kan harh a ngai khawp mai. Kohhran thupui chu chanchin tha hrilh a ni tih hi kan sawi thin a, kan ngaithla thin a. Kan ram hi kan pi leh pu chinah hnam into tel em em pawh kan ni hran lo. Ni hran lo a thil a pi leh pu ah chuanin an mamawh kha peng ve hrim hrim a, an into tel te pawh chin mai thei a. Amaherawhchu, Vawiin thleng hian e pawh leh bal a en to tel lovin kan la awm a ni. Mahse, pawh leh bal a en to tel lo, sum lak luhna nghet pawh nei mang lo ni si hi heti khawp hianin kan hma kan sawn a. Hei hi engvang nge niang kan tih chuan kan kohhran hruaitu hmasa ten Chanchin hruhrin an lo buaipui a, an lo ngaipawimawh em em a, hei patawpa an lo beih ta vang kha kan seng chho niin a lang a ni. Zawhni Hlaian, Nangni erawh chu Lalpa puithiam te tia vawiin in awm ang a, mi tin kan Pathian rawngbawltute an ti ang che u. Nang eng sum i hlei ang a, an ropuina chu i rinchhuan phah ang, a tiak a, khat kha malsawmna kha Ke kan hring niin a lang a ni. Mahse tunlai hunah hian mahni inhai hur zawngin kan kal ta, Kohhran pawhin mahni inhai hur zawngin kan kal ta a, chanchin tha hrilh lampang te kan tha ngam telh telh niin a lang a. Chanchin tha hrilh hi ram pawn lamah a harsa telh telh bawk a, kan ngaihthah telh telh bawk a, thenkhat phei chuan India rama kan missionary te hi la chho vek ila, Mizoram chhungah hian in enkawl tawh zawk ila tha mai, kan missionary te hi khar a hun tawh zawk a ni en tih hi a tha mai a. Mahse hetianga chanchin tha hrilh kan thlah ngam hi ni vang hi ni maw? Sual a pung tel tel a. Kan thalai dingah zu leh sa a tlan te, hlimhlawmna lam thil a tlan te, ruihhlo ngai a tlan te, ruihhlo lam pang thil a tlan te, an tam nul nul a, hri tha lo phei lah chu an tam telh telh a. Chhun leh hmaiah kan sawrkar pawhin harsatna tawk telh telh a, chutiang chu kan dinhmun a ni a. Chuvangin Chanchin tha hrilh kawngah pawh hian Kohhran hote hi kan thlan harh a hmun. Harsatna chi hrang hrang hian min hnuai mah sela, harsatna hmachhawn turin kan inbuatsaih a, kan harh chhuah hi a hun a ni. Vawilah hian chu chu kan tih loh chuan kan ram hian ram hian harsatna tawk zel ang a, chu chu kan tih that leh a, chanchin tha hrilh kawngah hma kan sawn erawh chuan Kohhran leh kan ram damna tur a ni ang. Tin, a pathumnaah chuan tunlai thil awmzia thlirin Kohhran a hun tih hi a ni a. Tunlai khawvel awm dan han thlir hian helai tuka bung 21 chang sawm atanga 11 thu hi a lo thleng dik chho mek a ni lo maw a tih hi ka hria. Khawvel hmun hrang hranga lir a hlim vak vak a, mi kum chhung te khanin lirnghing kha a lo lang kha ka lo chhinchhiah thin a, a mak khawp mai a. Japan rama thawkara hian karin bia phei chuanin chawlhkar hnih chhungin lir vawi zakua hnih an ti. Ka awih lo ni chuta keimah pawh chuan Minister dan lek lekah hian a rawn hnim a, an ti a, mut thei pawh ni lova a buaithlak khawp mai an ti a, e hmun danga han inphiar chhuak turin an thei tawh bawk si lova, an kawng a chat vek tawh bawk si a, helicopter khan thei ang angin an inphiar chhuak a ni ringawt mai a, chutiang te chu a ni a. Tin, lirnghing hnih avangin khawvel ram hrang hrangah Utah America chhim lam te, America ramah te chutiang chuan helaiah kan ram kan chheh velah te te pawh a hlim thin a. In chim a tam a, kawng chhia a tam a, in leh lo chhia mihring nunna chuan pawh an tam a ni. A nun tel hian a pung tel tel niin a lang a, kuminah pawh hian a inhawng awm tak a ni. Sorkar kalta lamah pawh khan Japan ramah leng nasa takin an him a, Burma ramah te pawh leng nasa takin a him leh ta a ni kha, ka tiang kha a ni a. Kan ramah pawh hian tum dang dang aiin, tum dang dang aiin lir hi a him nasa tawh a, a him a him a ni. Amaherawhchu Pathian venhimna kan tum a, Pathian venhimna kan tawn dan chu kan ram leilung hi a thawl a, a tawp a, hei lei kahniam kan tih thin te hi a awm a, lei kahniam hi a malsawmna kan tawnna tak te pawh lawm e. E lei hnuaia tectonic plate an tih mai lung ka ti ang a kha, hetia a insuk khan a ri bur thin a khami kha a tumna mai mi te tan khan chhiat ka nghal lo thin a. Keini erawh chu helaia inleng insuk tur kha a awm lo va, a insuk loh avangin lir hming a kan lo tuar mek thin kha a lo nia, kan lo hre vak lo thin kha a lo ni a, chutiang chu kan dinhmun a nia, Pathianin a min ven him vang diau diau a ni tih kha ke a lang chiang a ni, chuvang kan buai lem lo a ni. Erawh chu i thut thei chu kan ni reng a ni. Lirnghing kawng kan ni tih hi an sawi thin a ni. Chu bakah chuan ni kum chhung khan Thlipui leh Ruahpui tui lian tam em em mai a, Khuarel Pathian, Nature Pathian a thin ri mai an ti mai a, he Khuarel khawpui hrang hrangah tui lianin tui a lian a, tui a fun a, khawpah Arabia ramah te chu pawh a fun a, Japan ramah te, China ramah te, Taiwan ah te, America ah te, Australia te ka tiang kha a tam em em a. China ram khawpui pakhat Guangdong an tih ah phei chuanin an khawpui in hna a an industry an factory te a chhia a, a tihchhiat zawng zawng khan an chhuk khan US dollar maktatawih 2500 man a ni e an ti a. Palai rual an eizawnna che ta vek, nu leh pa khawiah nge awm, an unaute khawiah nge awm tih hre tawh lo. Pek te reuh te a ken khawlaiah rin tanin an vak suau suau a thawhna tur an nei tawh lo va, an factory a lo chhe tawh si a, riahna tur pawh nei tawh lovin hetiang khanin kawng sirah hall-ah pahnih varanda-ah an inmu suau suau mai a, an khawngaihthlak em em a ni. Chutiang chu a ni a, khawvel hun hrang hrangah hian chutiang chu an tam a ni, a rapthlak a ni. India ramah pawh a rapthlak em em kutah Gujarat a tir tui han lian te te khan a khawpum mi 26 chhehna kha a zan khat thil chu a a chim bulh mai a, mi 20,000 chuang an thi an ti a, chutiang te chu a ni a, hetah Uttarakhand lamah te pawh chutiangin Madhya Pradesh ah te, Kerala ah te ka pian khan hmun tam takah chhiatna a thleng a ni. Kangmei America rama chhuak dur dur kha ka pian khan khawvelah typhoon te hripui an ti a, chhiatna ram phak tak takin khawvel hi min nuai a ni. Che chutiang chu a ni a, Luka pu 21 kan chhiar kha a lo thleng tir chho mek, hun hnuhnung a khan Lalpa Isuan lo thleng tur a tia kha a thleng mek niin a lang a ni. Indo thu thang a awm reng a, Tunlaiah America leh Israel ten Iran an bei a, tichuan inremna kawng an han zawng thin na a, mahse an inrem hlei thei lo. Tunah pawh Hormuz chu Iran in an la khar tlat a, India lo pawh an lo hman a, khatiang khan an lo bei a, an let ve a. Chutiang chuanin thil thiam vel kha a harsa a ni. Hetiang hnaih mai hi chuanin Donald Trump-a duh vang lutuk vang a ni a ti thei a. Tin, Israel hoin hel hoin Hezbollah te an peih nasa ta vangin khatiang peih let ta kha a ni e te pawh a ti thei a. Mahse, ril taka han ngaihtuah chuan khawvel tawp hun lama Pathian thu ina a lo sawi lawk thupuan puah pawh kan hmu. Kan Lalpa Isua'n Juda te hnena Krista der mahni midang mahni hmingin lo kal sela in lawm ang a tih kha mi lo kal hunah kha a hnai ta niin an hria. Chu chu Paula chuanin dan bawhchhepa a ti a. Johan erawh chuan sakhawl a ti thung a, khatiang lo lanna tur kawng inbuatsaihna kha niin a lang a ni. Chu chu Evangelical thenkhatin a an sawi dan a ni. Chu hun lo thleng tur chuan Israel ho pawh chu nasa takin sakhuana thilah hianin an inbuatsaih a, an insingsa chho mek tiin an sawi a. An temple pathumna pawh sak tumin tunah hianin a lungpun tur pawh buatsaih mek a ni a. Chu temple-a rawngbawltu tur puithiam rual ho Kohanim an ti a, Kohanim mi za rual an training tir mek a, an training zawh hnuah chuan anmahni zing atang khan Kohen Gadol an ti a, chu chu puithiam lal ber tur kha an thlang dawn a, chutah chuanin bawngka semtea inthawhin Temple pathuma sak hnuah chuan Pathian hnenah intawi nan dah dawk a. Chuti hun takah chuan Krista ber dan bawhchhepa a lo lang dawn a ni tiin an la an sawi a, Evangelical lam chuan an ngai a, chutiang hun chu a hla tawh lo niin an ngai a ni. Evangelical ho zinga tlema han tilawr deuh phei chuan ni kumah khan David Jeremiah phei chuanin September thla khan Pathian dawr a thleng dawn e a ti mai a, mahse kha em em kha chu a thleng ta lo va. Khatiang khan khawvel hi khawvel hi tawp dang hun pan hian a insingsa mek, keini hi muang muangin kan awm mai mai ang tih hi a lo awm a. Kan ring emaw kan ring lo emaw, kan pawm emaw kan pawm lo emaw, inmilhianghlim tawp pawhin Thil an la reng lutuk lo turah niin an a lo thlen ring hial te pawh an awm a ni. Aw runpui a then har har tawh dawn lovin an sawi a nih chu. Aw runpui kan hreu te maw chutiang kohhran mite a haw runpui lalpa Isua siam hunah chuan milar huai chho mup mup turah ngai ta ila chu te chu a lo thlen har hi an ring tawh lo a ni. Tun hnai maia ka rilru tina em em chu pakhat chu tun March thla ni 18 khan ka inhria a, khalaiah khan Canada Canada ram Parliament ah an rorel chu a mak khawp mai a, Bible hi khawvela inrem lohna leh inhriatna thlen chu a ni e tih kha an pass vek mai a. Kristian ram nia kan ngaih, Kristian sorkar nia kan ngaih ramah khan Bible hi khawvela inrem lohna leh inhriatna thlen chu a ni e tih an pass khawp mai a. A mak em em a ni. Kristian ram nia rel atan chuan eng a dang leh ah chuan khawmi British Lalpa hi Defender of Faith, rinna humhimtu an tih kha a ni thin a. Mahse kuminah hian kumin Easter Sunday-ah khan Queen Elizabeth-i a dam lai leh a hma zawng zawnga lal hovina an lo tih thin ang kha Easter Sunday-ah hian thuchah puang thin a ni. Mahse King Charles-a chuan thu. puang tlat lo. Chuvai chuan Muslim ho ina an thlaser Ramzan an ti chumi tawp zana thuchah puang tur chuan a inbuatsaih tawh zawk a ni. Tuminah Easter Sunday-ah thuchah a puang lo a nih thung. Chutiang chu a ni ta a. E, khawvel hawi hian an en hian khawvel hian Pathian nausan nasa tawh hle a, kan hun hi a hmawr tawh a, tho har a hun a, kohhran mite tan tho har a hun a, Pathian lam kan hawi a hun a ni. Tunlai thalai zingah Pathian lam ring lo te pawisa reng reng nei lo, mahni hmasual hmun dawn lo, nu leh pa hmangaihna reng reng nei lo, engkhawm pawh ngaihsak lo, a nuam lo buk a tan dur dur an tam ta hle mai. Zai thiam zai zaina hmunah an tan dur dur a, Pathian nia Aizawl khawpawnah intirhlimna an siam a, kan ramah pawh hian kan ram rawng ta a ni. Court te hrang hrang an buatsaih tika Pastor bial pakhat an rorel pakhat chu ka hriat chu mak deuh a awm a, Chamcha court hi Synod Committee ah pawh ni thei lo se, Presbytery ah a tlak tho ka ring tiin upa khan an lo hrilh a. Chutiang chuan chapchar tur te pawh kan kan ngai ta a, kan rinna pawh hi a thiang a ko kan pawh pawh hi kan thiang zau ta ni maw ni. Nu leh pa tam tak pawh hian ka zai thiam rimawi chuti lam chu an buaipui tawh a, an buaipui em em. Ni kum tlukah Icon leh Idol zawk leh kha min an la a. Scooty lei sak tute pawh kha nu ho an nia, inhlauh a chauh em em nu harsa ve tir ve te an ni a ti a. Chutiang chuan kan rilru hi khawvel lamah hian a tlan nasa ta. Chuvang chuan kan thalai zingah hian Kohhran ngaihthla hi an pung zel a, khawvel lama tlan an tam zel a ni. Hetiang hnungah hian kan bial Kohhran mite hi chu tel ve lo ila, Kohhran hmeichhia te, thalai rual te, leh pavalai rual te, Kohhran nu leh pa te, Kohhran hruaitu zawng zawng te, kan zavai hian kan Lalpa lamah hian kan rilru hi pe ila, thang harh ila, kan chungah eng pawh lo thleng dawn sela, buai lo turin keimahni chhungkhua lamah hian kan hel thar ang u. Sual thil tih theihna leh khawvel thil in min rut mek lai hian Kohhran mite hi i harh ang u, Lalpa lam i hawi tlat ang u, kan Lalpa lo kal hun Kawrunpui hi kan la tawh lo tih hi i hria ang u, Lalpa lo kan sawi kan tan tan mal min sawm.